college chuak lim Romain chu party na kal turin alawin buat sei meka rui hlo zuar hne na tanga damdoya leinu chuan adu tokin anti te te a karnal takin ain khal chuak konga chuan ziala zupot pota chuta aling ala titlazui tihlum turin kongsi rading vata kara alet le nu chuan meiche pakhat tlan chian iom tak hian a motor haron sudeu bur chunu chu hlauthon mel takin kara aron lu zuya alu tuam deuh barin Romain hian damdoi na tanga tlan chuak ni na hria achunga thil thleng alo zota chunu chu khur deuh hlok hlokin atong tha thei reng lo motor chabi aban deuh thuaka Romain chuan police a khol taringot mai ain ring lai chuan thila hre chuak zoka adam doi payan mana hlawa wangin alo rui deuh bok nen phone chu ada le abula meichia chu atrap deuh reng le ngala Romainan damdoi in hnai bera hruai atum ta ni an tlan lai chuan chunu omdan chu amak tel tela nung lama tanga motor headlight ta han ron chun te chu hlawin a tre na sa hle kara tanga zuan thlak te an tum le waya Romainan lo tong thlamuanin pangai takin a thu vele mai bok satellite phone alo hum tra ta an khoi vel chuan message ronin playin shikai an en kol lai damdoi na tanga atlan chhuwa dan te soin midanga ti nat lo nan ha phoi sakin aleyan tan sak towa hetiang mi lo muanom chuan thunei tu te hna report wat turin an ti ni motor tlan thom nen Romainan message chu alo hrachiang man lova chunu chu rontal boile thutin alu a thing waka motor seat ataule chor chuta motora chemte chu a phor chuak loka ama shok chu avit tasia siamai thisen chik chuakin Romaina maile hakora akai tuara chunu chu thitamai lo chuan aron trap chuaka Romain vaboin ashoka se atum tamai Romain atinat main ni khoshelavina omzuya Romain ril ruwa buai vekto thunei tu te a hriat tir ngam to lova ina ain khal ho le ta ni dar thalanga uluk takin ain ena thisen kai nuang akor chu hlipin ain bol faya garasa alet le nu chuan a mei che phur kha alom to reng lo Romain chuan anjong kwal vel ruaya alo bo mak to in chu a chua san nge ya nga ya chu ti lai chuan doorbell ron rin abial nu anais alonia party na kal turin haron somani Romain hi atha la khur dewa athil ton kha abial nu hi shil du lovin arukin in chunga chuan a mei che ton kha azong kwal renga ma se athom po hriat turom bok si lo anais ne na chuan anom lo thu shilin kaltira tumlai chuan an thiante motorin an ron lang hlola anais a chuan nu chuan Romainan kalau lo mayang kanuam samlo mei tin apha ma se a thianten itel lo chuan kan kal don chuang lo tin horn an medrituar tuara chumi nu chuan Romainan hala ma set le te a abial nu le a thiante chu azui ve ta ni an tlan lai chuan Romaina omdan aron dik lo tana a mei che phur kha ngai toin a trap thom a shele thin a hoi kwal vel ruaya anai sin adam doi ruye motin ngai that lo na anei lem lo party na mun an va thlen nu chuan Romaina omanuam lo tela mi pui beng cheng le light eng te chu ngai theilovin mai kor awwa taringot mai bedroom a alut vata dar thalanga ainen lai chuan ataksa te chu ronin soi dotin angai na a shelo ema motora a mei che phur khan shri alo kai man ni om takani heti lai hian pindan pakhata anai sin a thian thaber Julia alo hua Romain a chanchin soidunin Julia le Romain te hi anloin ngai zong thina Julia in nau ka pain ka hria Romain a fa hi ani mai thayani atia ma se anai sian a fiam thu mai maya lo ngai saka nui vur chungin akal san an trong lo ngai tharu reng tu Romain alut vata
Julia nen chuan du tho taka info pin Julia in Roman an en chiang chu amit mu eng deuh phe tin a hmua kal thui zel a du to lo hemi nu hian Romain dar thalanga a in en lea amita danglamna a hmu ve lova chuti lai chuan a phone ron ri in na wanga zin chuak apa halo nia anin alam ari ka wangin howat turin aron tia ludru anom nge in a hria anin biak zo chuan har satakin lamna hmun a thleng thlawea reivak lova a hnar ala thi zui laiteng phezok zok te chuan a awma tinuam lo zuala anais aron lang hlol engma shelavin Romain chu a fop ngal bora alo nem son ngal chuti lai chuan mi pakhat hian aron pot buai deuh renga eng soi set lovin pona Romainan anor chuaka a soi sata shep mai Julia Khan ron thela tuma alo keu thludot party na alet le nu chuan thombeng cheng chuan ati buai lea alu chu apuak ke mai donin a hria pona a chuak lea thir sakor hmuin a in khal ho ta ni ina thlen vele alama of ngala chauka lo nok nuai an hmu chuan angaya thazan lo chuata satellite phone a chara thom hria in bedroom a avakal nak chuan a meiche phur hrikai kha batta pa lo thuin chemte in hangong alo vit chot chota device danglam tak atak sa tang chuan ala chuak zui chu thil keng chung chuan aron wak chuaka Romain hena thil hril tum nei ni om takin chuat chu a thai rang vela ma se hriat thiam thei ani silo Romain a chuak chia chu sipai mai korwa adum suta in thuam silai nen pona chuan ava hmuwa ruang ni om tak atuam na beka in phun chu zonin thenom te in atanga an chuak lai hawa hmuman reivak lova an ina po pakhat silai nen aron luta lobi ruvatin bedroom om nalam an hoi phei chu shikai kha zombia alo chang fel toa ramsa ang maya ronwak phein sipai pakhat hian halo man ta dai mai Romain atal boy ema inchunga chuan birudu ma se an hual khat vek to ti a hriat awangin pona atlan chuaka vaimim huna atlan lut zui kong puyawa polea mishing ril rupa ngai apu thei to lo nui de warin abana se chok chota chuti lai chuan sipai motor aron dinga Romain chu an man ve ta ni an tlan chuan nu chuan anais ho tur han su trepa abialpa khol tumin halo chang thei bok si lo Romainan hengma soilova a ho sana wangin alunga oi theilova taxi a mangta ni motora a chuan nu chuan aum dan aron dik lo ve tana atak salum na tlatniamin a khur deuh hloka party na hmuna Romain a fo wang khan shi alo kai ve man tlat mai a thian thabera khola Julia in party na hmuna buaina chuakin mizongzong thisen chaka khatin an tuihala an at vek to thu aron la hril zuya an tlan zel nu chuan driver chuan a motor tidingin an hnung loka ronzui reng tu chu hawa sipai te kha niin an lo ka phlum mia anai si hlau thong chu driver si ta thruwata chak takin a in khal chuak ngal reivak lova au manom lo ema wangin motor chu atidinga kongpuya alet chuak top a khur ngal chora azia deuh nu chuan ding chuakin a hnung loka sipai te khan an laron zui reng ti an hmu chuan atlan chewata an ron kap zui pop amang ang chuan police call atuma tu man an chang thei reng lo abul hnaya bara chuan atlan luta angak tu hmena misualin tha tumin min zui ani atia kongka kalngal turatin bedroom alut dar thalanga anin ennak chuan akora thisena lokai khat veka sipai te khan an lo kap fu reng mai ma se anai sian na reng lova awm dan chu hrethiam lovin atrap na sa hle chuta silai puakri ha hrezuya bedroom kong khar chu hongdek dekin
sipai ho khan barami te kha an lo thata bathroom tuk ver atang chuan hazuang chuak ta ni Shri Khan ataksa ron fan zela ain thunun hlei thei to lo azia deuh hnu chuan Julia akhola in hmuna tur an soi dun ta ni leihnoi tanala akal lain meiche pakhat alam pana ron kal chu alo soi sa hrepa achan a hrebik lo kongpuya chhuat chhole hnu chuan lam kual velin chakna thar nei ni om tak hian ain hria mi pakhat thir sakor lak sakala tumzui a hmaya thisena phu tuara tuya a the thlata ni thir sakor chuan Julia nen anin hmuna tur chu panin khochunga chuan alarm ari chuwa helicopter thlok ri deuh vut thom hriat tur a om renga an khuwa hian hri thalo alo dar man vek ni om takani reivak lova Julia nen in hmuin ataksa thisen kai an hmu chuan anais chu damdoi ina hruai ngei atuma a phur chuak ngal an tlan lai chuan anais aum hle thei to lova a thian nu sam chu thamin a hmaya a thisen an tat vela a lei chuain anui thler duai mai a ngonga a se saka a liak deuh reng bok Julia ning lutuk chuan a thian nu chu a pangai to lo ti hriain anem thla a hre tak chungin a tlan san ta ni thuilo te a tlan hnu chuan Julia chu anui na rong khola an apartment a boina thlengin in chu chua sanvat adu thu aron hrila chuti lai chuan ha hnung loka anai co a hrele tlat mai kai zo vek don che aron ti chara Julia chu manhmo takin atlan ho ngal an apartment building avathlen hnu chuan elevator a chuang vata chuta anais kha building a ron tlan lut ve in a thian nu a khoi buai main elevator a inkhar man lau reivak lova current a thim zuya Julia hamang ang hle tranpui tu avin a tre chiama chuta thom an ngei thlak chuan au nau nu in ron kal reng su tlan chevat dro atia silai puakri a trezui Julia chu a trap zoya sipai hovin elevator hanron chu bur reivak lova current engin elevator chu haron thalea chongsom pangana dingin an chuk chu hallway ya le stepa mishing ruang rap thlak taka tha ti hriat takte an lo let phunga atopa an apartment a thleng thei ram chuta anais khan anu lo that to in alo Emaxe Julia mangang chu tlan let lein in chong chung lama trapur chungin atlan chowa sipai pakhat a han to khlol midang anglo takin Julia chu akap ngal mai lova Shri akai le kai lo en fein Julia hi halo la fi hlim hlau thoma hriata wangin Julia chu ngoi renga lo om turin atia building chu fim khur takin anen fia vela chuta anais khan akea tak aron se thut mai sipai chuan chuata alo tlo beta anais chu akap hlum ta ni akea na taka a se wangin Shri akai don ti ain hria a hmai koran phel chuan meichhia halo ni nge Julia nena asilaya peya lelam hoi turatin a pistolin ain kap hlum zui Julia chu aron nui chuak wara ataksa khurin Shri halo kai vereng to Julia chu a thu deuh nuaya khochunga light te chu ron thim vekin khovel pum ti buai tu tur hri hlauhawm tak chu adar tran me kani